Egypt lampang manager Hossam Hassan-a'n a kut X anga dah kha enge awmzia kan lo hruai em? A kut X-a dah hi khelmual chhungah chin thlirna a thleng a ni tih lantirna tiin FIFA lampang pawh hian an lo pawm tawh a. Hetianga player emaw coach emaw team official ten an tih lan chuan chin thlirna lantirna a thleng tih referee ten hriat tir tihna a ni. Hetiang thil a thlen chuan a hmasa berah chuan inkhelh chawlh lailawk tura tih te pawh a ni a, tin a la thleng chhunzawm zel a nih chuan game suspend tur te pawh a ni. He buaina hi chinfel a nih loh chuan inkhelh pumpui chu engmah lo a ngaih tur a ni tiin hmun thenkhatah chuan an tarlang a. Chutih laiin Egypt coach kha khami vang khan yellow card pek a ni thung a. Engpawh ni se hetiang anga a tarlan chhan chu champion lai Argentina chu an duhsak bik a, anmahni kha an thliar hrang bik anga ngaihna a thinlungah awm avangin hetiang hian a ti lang ni turah ngai phawt ila a tha awm e. Tichuanin news a rawn awm ta mawlh mawlh mai a, ESP tarlan dan chuan FIFA president hi chhui chian tura request siam a ni a. Mi thenkhat te chuan Egypt leh Argentina khami match avang kha maw te pawh an ti mai thei a, amaherawh chu a chhan dik tak zawk chu helaiin kan han tarlang lawk ang a. FIFA President Gianni Infantino hi chhui tura ngenna complaint theh luh a ni mek mai a. He buaina hi tuna World Cup 2026 khelh meka thil thleng vang chu a ni meuh mai. US striker Florin Balogun-a'n match hmasa lama red card a hmuh vangin inkhel chhunzawm thei lo tura ti a ni a. Mahse US President Donald Trump-a'n FIFA President Gianni Infantino hi biain hma la turin a ngen a. Chutiang en hnu chuan FIFA lampang chuan Balogun-a hremna hi an hlihsak leh ta thut. He thil thleng hian sawisel a hlawh phah ta em em mai ni. Tichuanin Europe lama roreltu tam tak chuan FIFA thutlukna hi rorelna hman sualna tih khawlohna a ni tiin an ngai a. Infantino leh Trump-a te inbiak velna thil hi FIFA Ethics Committee-in rang lama an chhui turin an nawr mek a ni. Tin chu mai ni lovin Fair Square ho an ti a. Human Rights NGO te pawh an tiang chu he hnam hnih inremna leh mihring dikna hna thawktu pawl lian tak mai hian Gianni Infantino hian khelmual chhungah politics a la lut a, tin politics lama tan bik neih loh tur tih dan kha a bawhchhia a ni tiin International Olympic Committee Ethics Commission hnenah hial an theh lut bawk a ni. Engpawh nise Egypt coach in referee laka dik lo taka thutlukna A siam nia hriat avanga khatianga a kuta action hman hnu lawk khan tuna kan sawi lai mek FIFA President hi chhui chian a ngai ni tih vel kha a rawn lian chho viau ta bawk a. Amaherawh chu kan hriat turah chuan hemi chhui chianna bik hi chu kha match Argentina leh Egypt lampang ni lovin hetah US lampang an player an striker Folarin Balogun an red card a hmuh chungchang an han hnuk dawk leh thut chu chu Donald Trump-a khanin a lo be ve kher bawk nen khang vel avang khanin thil kha a lo thleng ta a ni a, kan lo hriat atan kan tar lang ve hrim hrim a ni. Awle, engpawh ni se Egypt lampang hi an lungawi lo viau mai a, helai hian tunge kan hmuh kan tih chuan Mourinho kan hmu a, ani hi football coach langsar te zinga kan sawi dawn chuanin a hming langsar ve viau tura ngaih a ni a, ani hianin engtiangin nge Hozam Hazanan Argentina chu World Cup marketing avanga duhsakna dawng anga a sawi chungchang kha maw Messi hi market atana tha a, thlirtu an tam pha chuvang chuanin an ti tling duh a ni tia sawi vel chungchang kha engtiang nge lo react kan tih chuanin hei hi mi tam tak ngaihdan a nih ka ring a ti hian a sawi a ni. In match ah khanin 2-0 a hma in hruai lai khan an rawn draw che a nih chuan a hmasa berin i team te tih sual chu chu en hmasa phawt tur a ni. Coach i nihna angin thil dang mawhpuh kual a chhuan lam zawng lovin A siam that dan tur a ngaihtuah hmasa ber tur a ni rawn ti a ni. Hetianga midang puh tum hi ka ngaihdan a ni ve lo va. Tournament hi team pakhat emaw player pakhat emaw hlawkna tur an siam a ni tih sawi hian football tak tak ngaihtuah tawk loh vang a ni a ti. Dik lo leh fair lo taka inchungah an che ni takzet chuan huai takin thudik leh finfiahna chu phawrh mai tur. Chutiang sawi tur kan hre si lo nih chuan result chu pawm mai tur a ni a, hmalam pan zui mai tur a rawn ti a ni. Tin, football chu field chhunga thil thleng tein a rel thin a, i team in goal hnia hma an hruaina i hum zo lo anih chuan sawi ho tham fe buaina in nei tihna a ni. A bik takin a chak lo zawk in nih tawh phei chuan manager te chuan mawhpuh tur hi kan zawng kual ruai thin a, mawhphurhna hi kan la ngam mai tur a ni ti. Chu chu coach kan nihna hna zinga pawimawh ber pakhat a ni rawn ti a. A sawi dik viau mai a, a chhan chu engvang nge kan tih chuan in 2-0 in hma in hruai tawh a, khati chungah an rawn draw mai pawh ni lovin an rawn lehthal thei nih chuan a match ah khan rawn pe tawk lo a, engemaw politics kual velah khan ngaihtuahna an pe ni lo pawn inrin tawk nan hlawh nasa hle an che buai tihna kha ni mai a. Chuvang chuan khami thleng lo tura a team te a rem dan te leh tin a player te a thlak kual dan chungchangah zawng zawng pawh mawhphurhna lian tak a nei a ni. Eng pawh nise amah Mourinho hrim hrim hi chu lo dah tha tai la, a thusawi bik kha lo ngaihtuah chiang tai la, sawi dikna chin te chu a nei ve viau in ka hria, eng nge ngaihdan comment lamah te pawh khan in lo sawi dawn nia. Tichuan tun tumah ka video lo en ho in a kan hriat tur chu helaia FIFA president chhui chian tur an tih chungchanga hi heta Argentina leh Egypt match nen khan inkungkaihna a nei hran pa lem lo va, amaherawh chu a inhnai vai chho viau mai a, chuvang chu mi tam tak chuan an sawi zawm bawk a ni tih kha Tun tuma ka rawn sawi lan tum ber leh ka rawn tar lan tum chu a ni. Tin, ka video hmasa lamah pawh ka sawi tur a, thenkhat chuan in lo en tawh mai thei a. Khata Argentina leh Egypt inkhela hamtu referee kha an ben a ni tih vel te kha a rawn awm a, mahse an ben a ni chiah lo va. Egypt lampang hianin khata duty official ho te kha chhui chiang a, a tul chuan tun World Cup chhunga ham nawn leh tawh lo turin leh en dik zui tawh lo turin ben khawih turin ngenna an theh lut chaw a ni a, thutlukna hi kan la hmu chiah lo va. A rawn awm leh thuai tur a ngai ta ila a tha awm e. Tichuanin a tawp ber atan chuan helaia thlalak a a upa zawk Messi lo zawk hi tunge nih kan hre lo mai thei kan hre mai thei a, ani hi Cabo Verde goalkeeper Vozinha che tha em em mai kha a ni a. Tichuanin Inter Miami chuanin ani hi lak luh tumin inbiakna neihpui nghal ta mek a ni. Kumin FIFA World Cup a rawn che tha em em mai a, followers te pawh a rawn ngah thut a nih kha. Kum sawmliu upa tawh chu ni a, amaherawhchu free agent a ni mek a. Season thar atang chuan Leo Messi teammate a nih hmel ta riau mai a, tin, Inter Miami kher lo pawh hian mi dang dang te pawn an be tho a ni tih hi hriat tur a ni a. Amaherawhchu Messi awmna ah hian a lut mai ngem, a ngam huai huai te pawh kha a ni veng a. Goal tha tak tak mai a save nasa khawp mai a, khang kha mipui ten an star phah em em mai a. Sawi tur ang khan social media pawh follower sangah phah viau mai a nih kha. Follower sing nga chauh nei thin a khanin maktaduai 28 zet mai an neih phah a nia, boruak a siam nasa teh mai a nia. Chuvang chuan kum 40 chhoah pawh maw thil hi chu a tlai tak tak hi awm lo hunah chuan a rawn thleng chat mai a ni. Boruak a siam a lak chho ta viau a ni kan ti ang e, khang pawha kan han zep tel hram a ni.